tumpang Ṭhen Hrangbela bung sarina nupui atan i han rim laya anu le pa i min tak sia khan ani chuan thin rimin sang chuni chu abumta ani aron ti ta supa chu athu sei chuan in chunga upa te makti chu a hlo na satamaya anni hi phung moment taka mengin an makti chu an ka ho tamai la sai khuma chuan ani chuan puringai i thumin thril kha ti pa chuan puringai chu a han mel rana ani puringaya pati thin thok khoi sen jet mai chuan than hol dota i han kam thiam viau chu le than khuma chu ap chen wong ko Hrangbela nu le a farnu te chu an jin to thu ka hril cheu khamo chu thua chuan mi che thiam lova in pu don ani le han ti ta cheu le ko khat lal me chuan in nena thu dik soi tu po mi chal ani mo ati ve tangat maya a thin rim chu a mengrum al to maya upa te lam chu hoin in kim vek line hi ka soi ani lom ni he kho hi keini len ve na chi ani love angamin kanu in ron bi donia he upanu pui tong theile mi pa te thuwa in rol tama wang hian sai khum ka khua ti tur ila nei lo khopang le tin achuak ta vuta Hrangbela chuan ka hmelma te ni du chuan ral chem lo choi ro ule sapui nu bi tu chuan anun achan ṭhina ka hnung lama tang chuan min sai tum du su khai than hol shan lu bing min ti mo kha in tunu ka that lova i dot soi poi je ero mu tir tur se in kalolet le nge yang an ti deu ngata pi than khu mi chu han en leya hey me che pong lu tuk me dai thiam tak lo ni ta ilang chuan i mi ti khap le to lowang le helai mun a hian dot mu hlum soi turin ika i ang le to lo tur chu ania le i thil ti hian thian tha chu ral chem nen kanin ma chon hun a thlen tir don ti hi i hrelo ani chu chuan inun khua atinuam to ngai lo anga i fanu du lo chung helal thau so itum lutuk awanga nun chan tharau chuan a zem boyang che i mangrama hmelma i khomi telu kalalai i mucham chi to nga mingte kalaka zongral chem lo hum lo sha mangche mi pahni nun ti chevek tu tual chaina khua hi kalen ve theina khua ani love tin achuak ve ta mia than khu mate chu lian ate chuan i helovin an zui thuaya valupa kham lian ale vom kai te chuan poi an ti kher mai anni pahni pa chuan an khua chu nuam an ti to lova la pem chu san dai mai tum ru ran chungin lalin chung chu an chu san ve ta ani tan ko ma chuan anu le afarnu le anaw mi pa te chu a han ko chuaka an siam tir tamol mola chutiang bokin chu lian ate chung ko po puringai ho chuan zanlai vela ko chua chuan anin mu khoma sinwong khopan chuan an kal chuak ta dia Hrangbela chuan chung amaron zui tu te chu dan atum te point an tum an so son du chuang haulova an heti ta ka chuan dan be chu atum boi du ting talova an sang cheviau na in Hrangbela le than khoma kianga chuan nuna te chuan thlamon na an huwa chaw mut chuk mel po pu lovin an ti ti siam siama puringa yate than khoma le Hrangbela te chuan an khoram chin pela chau ri mun sual chu tha an ti awangin nunau te po an fui renga kovar ala to lo tia chuan lam sialal thang kulfan ai ram chin chu an kai ta a mun rem lai chuan buk pa ngai ang po ni ran lovin a chung chol vel mai mai an han zar sok soka nunau te chu an chol pui ta a nunau te po an chaw deu to alo ni aniange tui takin an muhir ta sak saka sinwong ko to la po an Pasalṭha dar chinga chuan nunau te amon hlea chuti lain sapui huai sar tak mai lo tla chuan sinwong khomi mir atiral tri hle lalin thupe khaw tak siam ngalin tuma jin chu lo tur ti te chu ania chu mai bakah khwal kho chunga omte po sapui kan no nuwa Pasalṭha le tlangwal ten kan hime anti huna chi in kholam pan ula atha ange tia thu achu awangin Pasalṭha Hranglui pukhum thiawa point khua an chu san thei bik lo chungte ani awang chuan than khuma pa pukhum thiawa chu sinwong kho Pasalṭha chuan tu khat chu athlen ina aron len chila Pasalṭha dar chinga chuan Pasalṭha khum thiawa chu an mil rana Pasalṭha vo in hian kan kal chuan sapui che zia thli thlai turin min tia vo in hian kan dal chuan sapui zia chu thli thlai turin min tia min ron ho ta la ka du kher mai e
nang niang pasalṭha kum upalam to ni ma ula ton riat nga te kai hroina tel lo chuan liking thom po kan thlir rang thiam nang le aron ti tamo maya Hrangbela nu zakhan sang chuan dar chinga chu han mel zoka chinga ani pathiawa hi anwa khoton pui ve teu khai senvong lal hi lusei nam ni to ma se in lal nu hi lal poi si keu ani tlata in nam lusei ji le poi ji te in an ji hi han mu tir tak teu tin senvong khoram that ji hi han mu tir bok ula anu pui fanau tenen an lo lu drup du ma na le alo ti ve thoya pasalṭha khum thiawa chuan akhai o ni e keini akara min somta ka chuan rum zil le tuk zial kanin kal thel thiau anga ani mai alom le tun anghuna hi chuan chihlang soi thei kan ni to lova kan lalte po anin pol sop noi ve thoki alo ti chuan annui ta dar dara tuk thuan an ei khama chote ei kham lama chuan ko chhualama in nga khom chu an rel ta a pizza khan sangi point ati tur a heilo leya pasalṭha khum thiawa pai tur puak zote chu aurupu sakta sok soka naw le kang to lutia loin ipa ahan bok saka pasalṭha hi ni tam tak iring thei tura kangaya koimuna po heng po irama lusei pasalṭha lozin to te point sanu an bi donin lusei namten an eithin bu chum min ai khan hi a ol sama kan pur ma jok ani iril atrama piangin ral thola tuinen khan I ei mai anga chafak chol khomon po angai luve ral rama phe chuan kan mi pate che ti samtu ania sanu saliam an sui don te hian puak zo hi an keng ber thin ani ti in a hril fia sok soka tuk thon ai kham chuan khum thiawa te senvong pasalṭha dar chi nga tele poi pasalṭha dang te chu tlangwal ral ram le sarang ma a an lo tir chua thin sapui ji po hre tak te nen chuan senvong khoram dar tiam ram lama chuan an liam ta ani senvong lal chuan a pasalṭha te jinga a chanchin alo hriat cham chi thin khum thiawa atel chu angai to na te chu a zangwa to maya senvong pasalṭha ten an tumram an thlen chuan pasalṭha dar chinga chuan sapuin an sial an nu thlen na lam nai ber chu a thlengta a senvong pasalṭha dar chinga chuan tlangwal teu fim khurthung ila levit zonga thathla lo ni sela kan sasual hi ain kulna kan hlat lo thuain arin omani belvuk mol lampuya phe chuan kholjin wak po an ompal thei awangin solom kong sulo zong son sapui hi izim deuh tiangu thom anei emo atomna kan sin emo chuan kan tol hlat san thuai anga atomna alu dan nu ma kan bi let angai don ani han ti char chara tlangwal te chuan sapui nu emo athom emo muwa hriat tum ranin an che chuak ta sungsunga artra kon trul pika chuan sapui chuan voksum nga om vel lai lian anu na nu ma chu khum thiawa chuan han muta a ngai ngam nan han vel kola chutia pik han vel nei deuh chuan sapui chu aron rum ta chur mai chu vele pasalṭha khum thiawa chuan hlat chan thuain in nga khom na mun tur an tia chuan a chuang chuak ta ani sapui tomna an hreta bok nen senvong pasalṭha te chuan khaile kan tlangwal te lo thleng tur ten thom an nei nat main chan khan in chemango tin anaw te chu sapui lo chua theina khana chuan a semta zunga pasalṭha khum thiawa ero kwal san chang ania tlangwal rol tamjok te lo ho turin le ron no dan kong hoi zonga an ma ron hruai tur chuan da anita a senvong in zathum nu fa te meu tlangwal rol te po an lo thlenga senvong walupa chua khama chuan sermun pasalṭha enge kan chin le kan hual fu mel emo chu aron tia sermun pasalṭha khum thiawa chuan senvong pasalṭha in thu achang chuan senvong walupa chua khama chu alo hril ta thlapa senvong tlangwal mipui nol pui te chu walupa chuan ti dan tur a hril ta lo lova chumi zuwa mol mam tlang chuan chua puin senvong tlangwal te chuan sapui no chu an han tranta ale darmang le ri thei tin reng mai chu an onen chepcher te nen sapui tomna chu an jim ta lui maya sapui lian le rol hrai mai ngei chuan chutianga thom lo om ta phut chu a tur ta reng thei ta lo tlat mai zon mual khan lampanga chuan aliam ta furfura helai muna hian anni chuan an hual that le chu angai don ta ani zon mual khana tan kho upa sang chuan fa pa sang rima chuan tolson pain alo kap ta a
sapui chuan sanghrima chu a zuan thoi ta thuaka sanghrima dara chuan a ham thi thota sanghrima silai mu chuan sapui dul nema chuan a ko chung polo zongin a liam ta a sapui a han hau hum ta hem mai chu wal tu te jinga kum nau deuh te chuan an malam pan zel an sakta riu maya chu vele valupa chu khama chuan senvong tlangwal te tol lowang ole malam pan ngam lo pon fen fena arun ti ta lo maya sapui tlan chuak chu rol nen an zui le ta lui luya sapui phili boy ve chuan senvong coin lu sei thlang tlate akal po na nei chon chimram ngowa chuan tran akho tamaya tlangwal ke kani intingam ten phai phek le pikcha karami chu lu chu an han tuma sapui lian tak chuan tlangwal pathum lai alo ke man tatlat mai chu an thil ton chu sermun kho Pasalṭha chhon lian ngai dan ani ta ho lo mai tlangwal lu tum le mek te chu a au thata sapui tongpong bo tur ani ngai lu ve inzar phar thoi ula thom I chuatiang u kan tongpong ngam lutuk ma deu ani e aliam lai la chu alo liam na ho lo ve ti te chu alan ta khamo tin a han au ta thata tlangwal te point a thu an zom le ta sanga sermun kho Pasalṭha khum thriwa thu anga chet an han lak le point phai phek le pikar muna chuan tran a kho tatlat maya sapui thin rim chuan an thian tluta te ru te chu a khel ri ta bup maya chu thil zet jong Pasalṭha te thazam zuk ngan mai thil ani tatlat maya senvong kho Pasalṭha dar chinga chuan kha kema senvong kho Pasalṭha dar chinga kani ngai e ringmi mai eng za lova ka thian te ru I han serik tak tur chuni tile sapui liam tomna lama zon lu chu arwal tamaya ama thlop zai chuan sermun Pasalṭha khum thriwa chuan amilulak chemnen aron zui zata sapui chu senvong Pasalṭha dar singa chuan abo chil ma sazo kani sapui chuan luang pik jok emo abe chan anti line asir mai pikatang chuan aron bo sen ta zoi maya senvong kho Pasalṭha dar singa dara chuan aron hapta chai maya Pasalṭha dar singa po a treve ta thota dar singa athin nok lai chuan anung maya sermun Pasalṭha ron thleng chuan sapui beng veilama chuan aron hloi per tanol mai chu sapui chu alo la hliam na lo chiang ani ti chu an hreta thuaya dar singa ase na chu thlain anung maya Pasalṭha chu abole ta puat maya Pasalṭha khum thriawatan pik chu chet a har lain sapui eroin a chet chu timuang tu atan aron hmang ho lo Pasalṭha khum thriawa dara bok chuan aron bei vele ta chat maya an thlang oi bak bahai taka chuan Pasalṭha ve te chu in pom chilin an lum thlata buana Pasalṭha khum thriawa le sapui lum thlata te chu ho rui chungin tlangwal te chuan an bo thlale huka an lum top na mun an thlenma ko sang ve tok taka an panhia an tlatla chu an thrang dun ngal nol ani ber mai sapui chu rang takin a thole ngal zoka a chaklama mi te lo ma chon le atum lai tak chuan asir ngolama tang chuan mi pathum pian tro fu zet te chu an ron duk chuak ta thota chu liana chu sang taka aron zuang chuaka than khuma chu pon setum tel angmaya ron lum thungin Hrangbela ero fei kho angmain aron duk chuakani arwal deuh thoin chung Pasalṭha pathum te hriam chuan sapui taksa chuan rem lai bu aron khur ta si maya sapui liam thin rim thom le mi pathin rim in ro sa thom chu chulai ngowa chuan ropui tak ani mi hrang nun chanjir in kobrem em mai mi pathum te hriam thlak chu sapui lian tak po chuan adol ta meu lova Hrangbela akut veilama aken ma sang point nam pi pu te huna Pasalṭha te point an man thiam thir zum tlevur mai apania kiu chen zeta sei chu thil nge chu akuta chuan avu emni ti tur chu sapui lung po nge tur chuan ani hian avit ta pop maya sapui chu atal main rang takin a phoi chuak le ta zoka alum son le thuaya heti rual che hian chu lian ataltum thingril num tle hlur mai chuan sapui chi pa tak chuan aron hem thum ta pop maya than khu maral chem aron vaitlang chuan sapui beng apain a hloi per sak hrula che chuan aron sat phun ve ta chata chuta chi azong sapui lian point alen a chuang thei to lo ti hriat takin a chiu ta ngoya a bok sop tanula ake aling mar khur ta ota azalta ani tan khu mapa pukhum thriwa chuan
thing se kung tar lam ngeiin afapa te pathum chet lo thli rang chuan o aron thian ta hraka Hrangbela chuan pukhum thiwa chu apan ta thuaya chu lian na hna chuan chu a sapui thin kha han porto pakhum hi han barte ti in Pasalṭha khum thiwa lam chu apan leta a than khuma chuan an chaklama senvong tlangwal rol te chu han ko to u hei Pasalṭha ain hliama boipui thuai angai tin han au talang langa senvong tlangwal te po an valu pahovin an ron tla thuaya valu pa chu khaman an khotlangwal te ni haulo a han mu chuan amit menga zo na lo lang chu Pasalṭha khum thiwa chuan alo chiar thiam man vekani ani chuan a hanin mel thret tir thuaya senvong valu pa chuan mel hlim sar chuan ohoho chuti alo ni mo senvong kholam lama te in mel kan lo mu tak chu tin a han dil sur le ta deuh hleka Hrangbela te po chuan thutlang lon an han soi zor zora chuti line puri ngai le midang ten senvong tlangwal te an ron po ta ka chuan valu pa chuan chuti alo ni tak don mo chu khola le awo wang ten chuti kowa thuchi an du ta chu Hrangbela pu upamin hrang chu ma thin adam ho lowang le anni me hi chuan engkim hi angai to kim ngai sin le enga po chuni se kan mi thi te le kan liam te hi zona tur han siam ta phot ila mi chia le nu naw te kha liam le thi te hlat dewa cho chun han bar pui to han ti zung zunga tlangwal pakhat kholama an sin hril turin atirta ani senvong ko an lu atangin thla le kum han veile mewa heti china he chuan senvong lal chuan akwa an lo puntak zel sia chuan afapa so ka chu thlang atlak tira poinam kol sen ni lo boina du lo mi te khawtlang lam tantlang naya in suan thlaturin adu awangin anupui tan po mol mam lal tin khar fanu thanglimi anei sakani afapa so ka chu zui turin sermun kholam atanga lo pem ta te ho baka akhoking le lamchung enge maza chu arota tantlang atanga hlalo bon mun khua chuan khua anjuk sata sinvong lal thut khua poinam chi fir hovin omhun an beng bel thunga bon mun khua lal suak liana khosa thara luse nam peng marfa nai le nam dang dang ten omhun an songita lal suak apo apa dung thulin miril rungil thlaibik nei lo mi chiate tana chen fa kum aron ni chho thuaya bon mun ram an eidak nu dewa sekon anti mol kanin chon rang ngo depa munrem tak tlang lian tak chi pa khua an sa thar le ta he akoming tan hian reng tlang khua aphua helai muna hian thing lian tak tak mai kumtluana anna pot la kol ngai lo munam tham tak hi a ring lup reng mai ani chu thing chu upaten reng thing anti fo thin ania chu thing hing choi ngei chuan lal suak lian chuan reng tlang kho ti in akoming thar hi aphu ta ani an khoboramin azir boka sa antam lea trantlang ero an khoram valsin ani lo awangin an vapo ngai lem lo henglai mun hi chu chingjol kholal le far kon kholam lalte chan ani jok ma a reng tlang khuwa anin beng bel hian chi le kuang in thla chong tam taka an ron fuan khom ta a heti hian nam tam tak loina khuwa in lungrual khuwa an ron ni chowa Pasalṭha khum thiwa po chu lal suaka chuan upamin atan ada ta a an valupa ka pleya Pasalṭha hrum lian khol hrang ate Hrangbela le Ṭhen khum ate chu lian le hren zateya mar Pasalṭha te hi rengtlang khodai ngul anni chowa senvong lal putarapo mual aliam nuwa afapa palizinga upadottu suak pui lian chu lala athu veta a sermun khwa chu Hrangbela ten an chu san nu khan me chena mailo tak pi Ṭhen khum chuan an lal sai khuma chu amui bol lo kamnal tak chuan a zem boi ta thoya apasal ra lian tona o na tur thang akama chuan apasal chu chinhriat lovin abo tamaka pura lian tona hi chinhriat lovin abo tamaka sai khuma chuan pi Ṭhen khumi chu nupuya anei zuya hetiang khop anni te nuai ta ka hi chuan tunma zonga sermun khonuam ni thin kha khoen ton omlo tak rethei nam chom te be na khuwa alunita ani reng tlang khuwa chuan sermun kha chanchin an lo hria upamin khum thiwa chuan mi pam ham te kong chu ala to brup nge yang kati khamo chu hun chu re theite dam kha chu ana hun ani anga reng tlang tlangwal te hi in tho chu ala ngai tamai o masin le
lal hian abeng ado ani ngat zongin sermun khua chu zilhau du hun ala thlenge yang le ati ol lo rengtlang khotui aliak tlangwal nula te chu an kobo zodai ani na alangin an ti toy anal tlang ta hleya amei apain an no deu sur maya nula le tlangwa tela in ilrel thom riwala a omlova ani nula le tlangwal te hi lal in kai me vin thu boi hla boi nei an om ngai holo rengtlang lal chu lal thale zaidam nun se zaw lo mi te dip na tak aron ni chowa heting hi thom aron nei chho than dan chu ani heti la hian sen vong kho lei do khua ni kum khua marlam dep zobok khua lal vung dala pasalṭha cheuliana poile paite thla pol hu hang na zet mai chuan zobok khotlang wal tam takte atoi hriama sen vong khua beitum chuan fun pui an erta lui lui maya chuti line sen vong khoram chunga sarwal atama chu thu hria chuan sen vong lal chuan a unau pa khokhat pasalṭhate alo cha ve mek boka sen vong khopalai tin rengtlang khua an ron lu ni takhian zobo khotlang wal zani rual meu te chuan sen vong kholam an ron pan ve chia zobo ko le sen vong khua hi mi pachak thatan po zani lai riaka kalngai ani chuti line rengtlang khua le sen vong khua hi zanthum riaka kalngaya in hlat ani bokani rengtlang lal suaka chuan unau pa thu cha tlangwal te hena a han soi chuan sen vong khoram sairul be chu tumin anin pu cha ta uta rengtlang lal suaka chuan tlangwal zong fe chu chu tha ati lo awangin valupa bol kai te pasalṭha than khu mate chu sen vong khua chu pan se atita a lal thu ang chu an lungthluk puita ka chuan sen vong kholam pan tur chuan atu kho en main rengtlang khua chu an chu sana sen vong kholam panin ngai that lo na nei lem lo takin chumi tuk lo chuak po chu tuk dang ang tho ni tura ngaina an nei lian view moi heti la hian muang leya heti an thut na hian mitam takte thla po ati muanga an ngai tu na te chuan ral lam reng chun mun achang zo lo ani ber moi an heti lai takhian zobok tlangwal rul tam takte chuan sen vong khopan na khan nai chu an ron zo in an ron kalmup mu pa sen vong khotlak lam kham sang atangin khua hi lu chu atum an nia kham che thuai tak ten an thrui ken nen an lon chu thei phot chuan sen vong khua chu hubar thei an ni tila chu achiang boka anni hi an rom thokri phle reng ani than khu mate chuan sen vong khua an hla to lo leang tia chuan riamun an suala an valupa bol kai chuan enge ni a hriat ni ti tur chuan ngai that zan lo na nein riamun sual arot tamo maya niklak rola an lu phak rengna sen vong khodai mai tak no pangpoin lui kalnan an manber sekon lui te kama chuan riamun chu an suala valupa bol kai chuan zanriak chau faisa kan neya faisa dang nen kholam kan pan jok donia ati samta eta than khu ma chuan an valupa chuan ngai ngam zan lo na anei ni chu aring riau to a valupa ho chuan mipui chu kil khomin ti rang te an vornuwa chuan mutzai an rela heti an mutza nu reilo te hian an kal chaw bok nge ni an muhil ta thoi hloma heti mek la hian zobok ko pasalṭha cheuliana chuan anaw te chu aron fui thata sen vong khodai chu ron thlen man nge tumin rengtlang tlangwal te thlek lo na lama marlama tangin mar khan chu aron pan ani zobok khotlangwal te hian boiru kriyo na pakhat ero an nei thunga chu sen vong khua hian tlangwal te ri khom thinna zulbuk an nei lo tlat thi ani heti ani awang hian khochung chu a hlop deuh le ka tuam antum angai tlatani sen vong khon hai te a chuan rengtlang tlangwal hoi sen rol ten riamun an sual ti hria sela zong sen vong khua hi anni hian an tong pong bo ngot lawang le jingkol aron eng trana arsi te po khowar nai ani awangin alang phau to chawa zobok kho pasalṭha chewa chuan anaw te chu sen vong kho kot thler mun rang chuan asem dar meka silai ame pu huna chuan khomong lam ami te chuan in ron hal ro se ti te chu arem rot na tha nei te chu ani heti lai ro chuan heng aral pui rel ti sukuk thei thil hi aom ti hrengat sela chuan ani hi athla amuang ho lawang le ar pachir khuanin khowar kol sen amu in thla azapa ahan khuang ta al ala sen vong kho chunga chuan silai apok ta dur maya he silai thom hian rengtlang tlangwal
sen vong khodai loka ri mun sual tu te chu an mut mun theva tang chuan a thut chu tir hlol hloma heng reng tlang tlangwal tam tak thi sen zom te hian sen vong kho chunga thlamuanga tol chai ni tinin zanmu an la ching ve thin hlatani valupa bual kai chuan alo thlengta e helai ri mun sual tura min turut lat tu kha hei hi alo ni reng ani hile konge heng ral te hi an hnunglam atangin o kan han tuk zot mai ani ang chu komong lama tlangwal somni nen lalmual ipan chawang u thankhu male a hoten mar khan lama ralinte loton ro se atita zunga rengtlang tlangwal te ral beimi ni tura cherdu tlatmi upamin khum threwa malo lak na chu atakin atangkaina aron langtanta rengtlang tlangwal ten ral thuam chelekte hmelma te bitna laya ral beidan te mi aya chuan rang ni angai na te chu ataka man na tur an neita a tuna me hi chuan an tlan kho zok hi ani bermoi an mit menga chuan ral bei hre na te zamna reng mu tur om lova rengtlang tlangwal ten chuang nihna sen vong ko beitu te chu an nor ta phut maya zobok tlangwal te chu an tal boi chu ani ta maya thankhu ma rengtlang tlangwal te ma hroi tu ro pui tak chuan ral maton tu chewa chu mitam tak in beit boi nuai na hmuna ta chu aron nor chuak tanal maya heta thankhu man hmelma anor hi anor na rep hlea lalmol zola chuan anin sual anin mal beina mual chuan adai lo acha chu ani bermoi kom kara le in nuai te chuan anin leu zek to maya heta anin na le an ral sem an vaina lama hian mi thommol te chu an chok phei thot to maya anni hi an pum ruangot po alian boka anin nor chu sepa in si thom ang chau hi ani hot mai rengtlang tlangwal ten kema rengtlang tlangwal ti in anin chala senvong tlangwal te point rengtlang tlangwalin an hming lovin an koming chi an chalang chi chuan an koming an chal ve ta mi maya senvong tlangwal te a poi rum zial an tam boka heti kara lu sei Pasalṭha te nen ral an han nor ho zet hi chu ro pui tak ani senvong ko in kang sen phut mai noya nilu lo lang po chu a sen room to maya ko chung zon chu a khudum ngun mai nen chu in be na chuan re lam chu soilo awang lai em ni chu ti turin an line sat boi mai senvong tlangwal te po an doi lo hlea an ko Pasalṭha kap chola ho chuan an china kher mai kap chola chuan zobok wal upa chu an thur sang le tanala zobok khawtlang te chuan lungbang an su ani hi ti thei an ni tatlat thung zobok tlangwal te chu ko chunga tangin khopon khiang hun zola an nor chuak thei te rama heta zobok tlangwal ten toltum to haulova senvong tlangwal te le rengtlang tlangwal te an lo tukle thom chu pui tak ani thankhu ma point anin bein atop anai ta ti a hrethiam thuaya ani hi aking pui chewa atron ran le ral sem man thiam em awang chuan a him to bi tlatlo anna ka chon chewa chuan aron sat ko hoka chu vele aron bo zui ngei arin veinen chewa chuan khaile tlan ru atita thut maya zobok tlangwal te tlan liam tur chu thankhu ma chuan tinrim ha chang thiel bapin karon zong zel don cheu ani zobok Pasalṭha khan hi lo hre ro khai rengtlang ke te thankhu ma kani ngaye ti in thinrim ha chang thielin an au thiel ta roya heti lai ro chuan a chaw to hlea aral chema in hol kal rap chung chuan an dinga anna ko hok atanga aril rontol chuak tur chu an mu chuan chetlak tumlui tlat chu tha in a hretalova aril lo tol chuak benglu mol pa chuan tenom hlom chuan le an ti hlaka ale lama jong chu Pasalṭha chuan lo be chun zom ngat chela jong aril chuak pur nen ngat chuan rei atang zo hau lawang le heng zong te hi angai to chuak le nun ho a chu angai to na fim chuan ani aya thlasik sul khata naw jok khrum zial tlangwal chu a hre chuak vong mai a chanchin a hria thuna mel chuan rengtlang khua thlamonga thut atum don ho lo ti po ama mi mai lo tak ani na hi a hre chiang tu ania thankhu ma hian a khomu vai ri to chung chuan anaw mel te chu amitla alo thar le era Hrangbel I uin pui ka ngai tin han phun sepa ma se an kar la takani ti hretu po ama tho chu ani si heti mek lai hian Hrangbel po lo lama sathangte kamle ther lo ilo holin afarnu te pani nen
anin sing safel ve meka Hrangbela zingram chuakhian sajuk ki moi mai upaten bualdim anti angkha akapliama zanlama bozui du lovin atuk zingkara chulena zingram chuak chuan aron palthleng ta hlo maya chu churem changa alo la thuaya chulian ale anaw sangkhri matenen chuan sajuk nu chui hian an chuak ta ani thui tak an chui nuwa an man mai lo awang chuan anin chui thui to bok nen khoilai ramange an omti chu an theta tlat lo maya in sen vong kho chunga in kangkhu awanga jingni chuak a sen room hunlai vel chi ani anumna an sian to lo awang chuan an nei ber tlanga an chuang kaya chulian naw sangkhri ma chu thinglian tok taka kai chavin ani chuan khua an thlir ta a an thlanglama luipui lo luang rui mai chu azuk muta a luipui kuanga li pakhat chunga sajuk kiro pui mai a thlelut but lai chu azuk muta a han suk thuaya a ute pani ne na chuan a thilmu chu han soita Hrangbela chuan oi chu kan lo wa chui thui vele triau luipui kan lo nei reng zunia mole konge sajuk po chu a in che hlum tho tura ngai ila muang changin ipo zo kang o ti in kal han siam le a ma se hetia che chuak le che tia hian a bengbul ni maya chianga chuan o hi a thetatlat maya chu o chuan min puiro aron ti in a hri ani Hrangbela chuan a thian te chu an ngai a thalovang ti hlau takin han ngai chang deuh deta o chu alo chole tak lova chuan kal asiam zui le ta a ngai ero a thalo hle mai poinam hi sa khona pipu te thu ngai thu tak mi tak annia heti la hian Hrangbela hian a chezia ero engma tilang lovin lupi kuang chu ate unaw chu atlak thlak puita ani sangkhri ma chuan athilmu rala amu kha alo dik ngeya sajuk po lilian vaklova lowin chelum derin Hrangbela du thu sampo athleng dik chi ani chuti line boina pakhat an nei tapang maya zuksel sameu avai la turatan chuan anin dai lo lam chu ani taber mai chuliana chuan lompa ifarnute lo lama anma ni in zanria tir ngot chu thil dik ni in ka hreta lo ria vekati kana vahi tir ho ngot donila ramchin a hresi lova ke emo nang emo chuan inaute kan uap chu angai ta si ani sa kan pho to then khaten hian let wang ni sela abak zong chu lipui kuang trio phawa hian urni mai te se atu jok nge lo lama chuan letang ti po soidun boi ngai lovin ka let ange kanaw nen hian sajuk sadang zong chu inron ur anga kein khovar huna in kau chok turin kal karon rel le ange hantia Hrangbela le sangkhri ma po chuan athu sei chu an lo pompui thuaya chachun barngal molin an barzo vele chulian a point sa then khat phur chuan a let chanta a Hrangbela te point ribuk chete an zara rima chuan rapui turte chu asiam ta sok soka asiam pain chunlama an chu barzo lo nen zanri me tur a ko chung sate a chum sobul bulboka Hrangbela eroin malpui aya lian thing an buk kota arun keu khom muka zan kho an tlatur om an fomeu chuan khua po alo thim don roi to ani zanria chu atan chunlama an chu bang chu an han tram nem ang bora mipui enga sajuk sa chu an chandun le tangat ngata lenglen hun om vela chuan sajuk sa point rapui akai kima mipuya urzan kholo chuan an sa chu an zodon lo ti an chena wangin Hrangbela chuan rima mutala kein sa kalo ur anga bomrang te chu me vil zok chuan kalta ila thawme zanria bop man tura lo kanin sirthlen angai dona ipon ko pa chuan sajuk vun kan li khi mangmayang se sai rikpo apom atam to om love mipui chunga kathin nual ta kha mi pa chuan changelna kandung chir chang atam ania an tipa a ama chu an nui hok hoka sangkhri ma chuan nui hok pa chuan alum phianin karinge tlasik chho tran tir chau alania luipui kuanga chuan korhop thlifim a omdu e ti hreranin luipui nar lama mipui hi chepila kan munna tur thlang lama main ati lumpa ka ida tadaya mirem hre tak chu ini e zanlaya in kai tho nge tur o ti in sajuk vunli sa sin chuan amuta ani
Hrangbela chuan chunglam van boruak thengreng zau taka thil nung ni ve mai omamoi amoi na ron so mek tu de sep te chu bom rang ta me vil mol pa chuan an thlira sa an ura a rep thadeu te chu a bom rang ta zo ta ka chuan a khung zela chutiang renga a boilai chuan luipui ra le lama chuan chingpirunu aron thizun ta duta boina lakata a har chu tir ve ta chawani sanghrima chu lano pangti deu ma se rengtlang tlangwal te po che je inkima valu pale kum upaten an bi ruk mek ania han kai tholo ngot chu a fu donin a hrelovin zanlai a pel fel ta bok nen tlem mut chu angai ti a hre chuaka sanghrima rol thar fel tak ani bok nen ani chu aron tho chuak nala kubel kalomutui deu ani mo kamanga chuan me chemel thalu tuk tak main milo bi nai lu tuka arim te kha henglai pangparim hian atluk hau love mi pa kani na zong som kho me vin ka keu nge yang ti in pom thuta keu dup kalo tum lai takania ka chuti to lai chuan milo soi hara kan en chian nak chuan mumanga mang kan nei chun chu hei pui sajuk mong ber lai hian kanar alo sireng chuan le uak ti in anui zui ta hu khuka Hrangbela po anui azata hlea nui dun hok chungin rima konge imumanga ikeu thailo chu keman kan keu ange akak pui kan chuak ve ange anaw tram tleile akhoi waloi chu isana kaloda ange tin annui dun le tabok boka Hrangbela chuan rima bu kongka akha kasilai le ahlo amu po kada kha sapui hian sarim an hre sama zantir khan lui kam le lama aru kan chun vum kha du to karun khel chu an oma heng sapui ei atan kan ti tam tak te hi sapui lolan ma a mi hring te nai masatu sahel ei chi dang te po hi ani ve thau thine tim noi a jong an saru khel thom ngot jong sapui ani nge ye ti ngot la ol ngaya ngai ti that lo riau chang te po kan nei thin khamo sa uak te sate te sangar le ching ne te hian saring an ei ve thina sarivai thun thleng hian an seri po aring ve thin khope anni hian an lo ei fai leng chang la atama sarim namna sat jokna rap chung saron be sei tok la bo ngai lo chungchu kan lo ton point mui mer e ngai lo te tan chuan lo i kom chiam tur ani ngai lo ve rapa sa hi asa hring deu ila anga keinin kan lo ur ngai tak tur te kha luisak mi mayang che hetia kan ti hian ringmi Pasalṭhate le ram Pasalṭhate kanin tai ngai lo pha fo chang atam thin ania heng hi hrerangang che antia sanghrima point lu alo bunga ta Hrangbela chu amuzui ta ani jingkon lo engin thinglen buang zarbel nungcha sawate rol aron chuatira Hrangbela mutui lai po chung an thom te chuan aron kai tho thuaya Hrangbela tho chuan sanghrima chu amuta ho lo asilai le fungki vel lo om talo chu ṭhen sakin kan na wa chuan eng chu hriani mo sapui hian aron vel nai emni don chu le tin angai to neu newa an buk che vel chu an bi kol ta thuaka sapui niak lian zet mai chu amuta renga an hoi kol zaw le deu chuan an tuk thuan tur sajuk sakot chung lawin chum hindiam to chu amu thuaya bom rang pani khatla chuan sapo sanghrima chuan alorem diam to a chuti a hoi kol vel lai chuan sanghrima po luimong lam atang chuan aron lang lola kubel kulai khu mol pui kai kha alo ni reng ani khu ka u hi alo thlen ve le chuan sebo mol mong kan po theiang hantia Hrangbela po chuan nui var pa chuan kan khan zo na samber tur chu anie i u ron nei dan azrin kan che chuak mai aniang chu hantia tuk thona tan cho tel lo sajuk ko chung le asati thalai chu an ei zui tamol mola chachun mea sate an vilmin le me chuan chu lian le an kholo lama riak therlo da brol thar pali te chu luipui kuang ron sir chuan an ron thleng ve ta hlola chachun an fak zo nuwa chuan bom rang te an kalbel le a an phur tur an hanin sem le a an zo tok tur thewa urzan alo ni to nen muang lavin kholam pan turin molpui kai po tur chuan kormong lam chu an zo thlata a molpui kaya chuan an per kaya kholam pan chuan anin sir hota di a aram aremin kongpo anuam hlea molpui tlang dung lianin sebo mol lian asui finna an thlen nu chuan ni aliam to a
chuta tangin sebo mol lian chho zongin an zo tan le chi tia chuan sajahur ram ni om takhi an thetatlat maya an rol thar salatura run kal chala chuan helai ngai saza alo le to ani mo an tia Hrangbela chuan chala kal sau te khai saza ni lovin paranga ani khale an tia chala chuan makti takin enge paranga chu sial emni helaya sial an lut ngai silova satrom lui khu kan angai silova alo ti he hoa Hrangbela chuan paranga chu mo sapui mole kulai mol puiram kan per kai khan kan sir to ka ari bak ṭhina varhitlan sia ka ti thin khan min zui ngat to ani kan ria buk ni zan lama avel siam to a kan sa hi aron be seita fan ni in ka ri ani maro chu achan pol kan hlui to a upaten an thom kan hriat masak chuan sapui min be ngai love an lo ti thin ania sapui hliama ero soithei ani lo thunga maro churam noi pasalṭha hlom ngai za na ngai theilo ani na chungin dulin tong athiam velo ti hi kan hriat angai ni muang marin kalta phot ula nu karon dal zel ange thom anei na pawh bi emo vom emo tum hau su in kal ngai te khan kalmop mobro aron ti dam ta thlapa